tlangi chuan than thumak dangdai le ngai nom nei tur hian mithiam bikina hran pa a an zia kher hi alo ngai lo thina he kan hring yun nge hi thon thu ngai nom ziak tu ani changa om chawk ani tun tuma hian atak nge ya thil thleng som makle dangdai ber ber te kan en hodon ani pakhat na babun pakhat jack tia kau kum zabi som pakona hun lai kha mitam tak tan chuan hun khir tak ani le zuala chung zinga chuan James White anti po hi atel ve ani hi Cape Town Port Elizabeth Railway antia thogin the jump party te poinan lam thina he hi a chan chu rail chunga te azuan kual thinwang ani nima sela van doi thlak tak main ni khat chu chutia ana thona chuan a che sul ta hlak maya a ke pahni chu ati thliak ve a he thil khen tak nu hian ama puitu tur assistant ama mo ni in a in hria a chumi tan chuan babun a hnuwa jack tian ko chu a chhor zui ta a zong in chu tiang hna te chu an thok thei don ami lo ti pol pu kanom mai theya nima sela he babun jack anti hi kum ko chung chu railway station a chuan a thok ani chutia hna tho chung chuan ti sual ani ngai mi alo nge a railway ni tu te point official takin an chhor zuya ni khata sen som ni an hlo tir thin ani van doi thlak tak main jack a hian tv dat na ave hlo maya kum sang khat zariat som ku khan boralin a hna to san zui ta ani pahni na performance raiber concert emo function atop theidon lo emo ti tur khopa rei kan tel to na soi tur kan nei po arin om German musician le philosopher de chuan music note chu kumtam tak play tumin ma an la a chumi atan chuan John Cage organ anti chu thlangin he music note a in ziang hian amuang thei ang pera play turti ani a chutiang anga muanga an play chuan kum zaruk somthum pako chunga play zo tura hisap ani chu thil chu ti lo tlin tumin sangni le pakhat khan play tran ani a Saint Bacardi Church Germany a biak ina chuan bultranin kum sangni zaruk somlia chuan zo thei turin anin ngaya tun thleng hian musician te in thlak zelin chorlovin ana play tangar ani pathumna Chicago ti san kum zabi som pakona tirlam borvel khan Chicago hi Lake Michigan atangin fit claim te chovin asanga chumi chuan har satna tam tak siam fovin tuite chu aluang ral hlei thei lo thina an kholai chu a hu pur zel mei ani thunei tu te chuan uluk taka an ngai tu hnu in ruam manna an nei ta a Chicago khopui chu fit engemaza ta ti san an rela thil thei ni poin lang lo ma sha tlemin ma an son zela kum somni chungin anti puitling theita ani maktak chu hetia Chicago anti san chung hian an khua numphung pa ngai chu an hlau mi lova engma khai lak a omlo ani palina mei chewan nei mishing te hian thil hlo om tak kan tong fawa nima sela he police paraglider yuwa warnaski I thil ton hi chu te kin hlei theini point alang lova kumsang ni le pakhat khan kovel pum huwa pa paragliding in ti siakna om turatana in bus sainan he yuwa warnaski hian tlang atangin tho thlak atuma azon thlak ma hian khuwa hi adur sa de shim boka ti chuan an zuang thata a check tla le khodur kara chuan atang ta ani athuk zonga tho thlak chu tumte ma sela thli chuan a tho zongin a beng tatata fit singthum sang ni chu meter sang ko ja sari vela sanga Mount Everest aya sang da ya chuan thli chuan a chem chhota a ti chuan boruak hip turte anei lo zui tak awangin ni ko helowin om zui ta ani chutia khodurte are tak nu chuan zoin atl thata a himdam takin lei a thleng ani hemi chanchin hi mi ten an nga event ta le a news channel lar tak ABC1 anti le Friends 5 anti ta chuan hemi be chan hian film an siam ta nge a Miracle in the Storm ti in a film mingpo hi anavu ani pangana seal tong thei kumsang ka chakwa somsari le pakhat khan seal note pakhat chu vau kama chhar ani a anui na thi san ni tur ani mi pakhat George Solo anti chuan vulin ina honta a aminga hian Hoover asata nge ani Hoover chu athang duang hle a apu bula chuan hum tam tak mangin apu tong dan te chu alo zir ve thina nima sela chutia len tak nu chuan apu chuan enkol zo talova England rama
New England Aquarium an tia chuan a donate ta a atira chuan Hoover chu tong du mi lovin kumnga chung chu tong mi lovin a oma nima sela anom tlang nel tak nu chuan alo tong vele ta a athu soi thina chuan inge iti ti te heta local ro ti te hi awar hle nge a chutia sil tong thei a om ta ka chuan alar ta hle a TV show Good Morning America tia po khan alang hial ani parukna taksabo maktak kumzabi somni na borvel khan in ngai zong pahnih chu ram hnuaian kal duna chuta chuan ruang ni om hi an hmu a ti chuan police an va phone ta a police ho chu ron kalin chu ruang chu aron boi som ta a ala nung ti te an hriat nu chuan damdo in an pan puya chutia damdo ina an en kol ta ka chuan thil maktak an hu chuak ta a chu dam lo ko chung a organ te chu za a somriat lain alo dang lama chuan thil hmu chu chu doctor te chuan mak an ti hle a enkol dan tur po chu an shelo hial nge a chutia enkol dan tur anin ron tlan lai fel chuan damlo chu word in kal tlat le ven tlat atang chuan alo bo ta dei meya tun thleng hian ataksa omna chu an la hretalo ani pasarina in choina a thlak kumsang khasakua somnga paruk khan American pilot Hoisen Thomas Fitzpatrick anti chuan in choina siamin New York khopui lun lai taka hian thlona ka tumpui theyang ati a ti chuan thlona chu German ram atanga ru chuakin New York thlengin a thlok ta a azutum tangei boka hemi tum hian awan nei hle a dollar za chia choitir ani a thlona nei tu hiam a thlona hi a choitir lo bok ani nima sela a hnu kum ni na chuan chung thil hlen dan vel an soi chhuah chuan bartender chuan a thil soi chu a oi ta tat lo peka Fitzpatrick chuan thlona chu aru chuak nan le a Yeshiva University kota tak chuan a tumpui tangata nima sela hemi tum hi chuan tharuk lai jail an tan tir ta thung ani pariatna penguin laugh sangni le pasari khan penguin pahni grape kun anti le madori anti te an oma ani pahni hi in ngai zongin kumsom don lai anawin zui to nia soi ani ani pahni hi sahuana omni in grape kun zoki tobu sahuana an sonta a nima sila grape kun chuan midang nei san atum haulova a penguin puite lakatang chuan a in la sang ta zok nge a thunei tu te chuan ti dan tu ru manin anime character pakhat hululu anti lem chu abula chuan an vada ta a maktak main grape kun chuan chu milem chu alo ngai zong hle a grape kun chuan darkar tam fe te hululu thlak en na ngot chuan a mang thina heti la hian kumsom ni borvel alo ni to a athizui ta nge a kumsang ni le som pariat khan tobu sahuan chuan hululu le grape kun te lim hi siamin mu theinam pho chuak nge ani pakwana balloon thlok thei manga thlo movie lar ve tak pakhat up ti kha kan en to inarin am hloma kha movie chu ani ma de khan ni pakhat hian balloon mangin alo thlok kol to a Larry Walter anti chuan pilot ni hi achak thei hle a nima sela amit a that lo awangin ani thei talova ni kha chu balloon thlok thei somli panga lai mei meter ni le point palia lian chu lein helium athun khata a chu chera chuan athlunga ama chu chera chuan a in thlung boka leilama ale le theinan silai balloon ka pona turte camera radio te ba ka sandwich te le beer te kengin a thlok chuak ta a physical le sang ruk la ya sanga a thlok chho nge a boro ka chuan minute somli panga la ya oma atlak thlak le theinan chuan balloon chu aka puak ta chi amei ani chutia atlak thlak le na lama chuan electric hrui hi asuta nge a nima sela vanai thlak takin himdam takin lei a thleng ani he thil ti awang hian all risk survival award pek ani a sport pakhat cluster balloon anti chu alo pian chu pha ta boka hemi ati chan an zo chuan thlo ve hrim hi kachak ani ati ani somna fa a sazupui a hring kumsang ha zasari somni le paruk khan England ram chuan thilmak tak mai a buai puya meritov inti chuan fa atana sazupui a hrin thu chu a soita a naw hrin chuan ramsa ang tak sabung anei nuai thu a soya Dr. John Howard a an vas thona atira chuan doctor chuan oi lo hle nge a
nimasela a fashin te chu an hmu tir ta ka chuan a then tuan sa zu pui te an lo ang hle hloma Mary chanchin hi ala zui ta hle meya British dal chung ku me po khan ama chui zui turin mithiam te aroi nge ani chutian chuita ka chuan thudik chu an hu chuak ta a Mary pasal chuan sa zapui no te hi alo lei treuh hi alo ni a ti chuan Mary nen chuan in thurualin midang te bum nan sa zapui no te ka hringa ni ti in midang te an lo bum ta ani hemi te nu pa hi an chim om hran pa ve hrim ani ole kha tun tuma kanin ho theite an ni a ataka thleng makle dang dai tak te an ni hloma thlir tu te chung alom thu kan soye